Ka channel min thlir sak tute chibai vek ule. Hei vawiinah hian ni 22 November 2023 a ni a. Pangbalkawnah ka awm a, Pangbalkawn hi Kolasib leh Bairabi inkar a awm a ni a. Chuan Pangbalkawn hi ka fang dawn a, he lampangah hian hmar veng a awm a, chu chu a vengpui zawk a nia. Helai a kawng dung tak hi chu a chip chirin kan ti lang lo vang a. Tichuan uluk deuhin video te min lo thlir sak leh dawn nia. Awle hei tunah hian pangbal kawnah ka awm leh a pangbal kawn khua hi a tlangpui zawr zawr kan fang leh lawk ang a khaw dang angin ka fang chip chir hman lova hei min lo hrethiam ula chuan a chip chir deuh a pumpui ang pawha han fan vek kan duh tehlul nen ka hman dawn ta ngang lo ni tin a theih ang angin kan rawn ti lang mai anga min lo hrethiam hram hram mai dawn nia. Pangbal kawn khua hi chu Kolasib leh Bairabi inkara awm kha a ni a amaherawh chu kawng ehh kawng an mai kha a ni lova kawng an lo lampangah hian eng emaw zat an awm a chu chu nia kan rawn tih lan tum ber chu kawng an kha chu kan hmu common tawh viau hlawm ang a. Kawng an lo lampang hi in a tam khawp mai a kan ti lang zel dawn a ni. He lam hi a khaw tawp lampang chhim luang atanga kan leh luhna chinah video tira ka tih lan kha a ni ti hian he lamah hian in engemaw zat a awm phei a khi tilai kawng chhaka pawh khi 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 hmunah han kal hman tawh lova ti hian building tha deuh mai eng building nge ka hrelo khi khi. Buai te kan ti lang reng e. Ka tangin hming le buai a? Remsanga. Remsanga. Nang buai a tungin hming le? Koloi. Ma? Koloi. Koloi ma. Ah, sikul ta in kalem. Helam hi helam hi thli tha leh zuai zuai ang a. Pangbal kawn khua hi khaw lian deuh mai a nia kawngpui an ami mai kha a ni lo va hei te hian kawngpui an lo lamah hian an tam mai a a va tap nasa bui bui ve chu sam an lo in phiar sak e a phiar pawh a ni lo tawh kal pahin kan chawl khawmuang lawk a ti hian. Hmel tha sin bye bye helai pawh hmel tha lutuk hei mami te. He lampang pawh hi in alo awm thla zel a aw he lampang pawh hi fang thla zel ila pangbal kawn khua hi sawi ang khan kawngpui a tlan tlang mai khan chuanin hetiang hetiang veng hetiang zo zai hi an awm tih kha a hriat miah lo a tihian a hmuna han kal chilh chuanin. A veng lian khaw lian tak mai a lo ni he lam thler te hian tam mai a hei helaiah hian kawng laiah hei buan lo pho buan lo pho duai mai a motor kal a tam vak lo a ni helaiah chuan maw tin a veng chhung kawng pen hleh khan in motor kawng tlang dung lampang kha a ni teh chiam lo a. An zak an tlan lut daih a heti zak su zak su nakinah hei in tlangval hunah te in la ngai dawn a nia aw e e e e tlan chhe zur zur mai bye bye aw. Tlang lamah khian chho chhin teh ang. Helai building hi ka pu eng building nge? Wadi. Eh kan wadi maw? Ah. Ah. Pangbal kawn hi kawngpuia han tlan tlang mai ni lo hetia han luh chilh chuanin a khua lo zau khawp mai a hei. Hei Anganwadi Centre a ni. Khumi thlangah khuan kawngpui zawk nichin a ka zawh motor kawng zawk kha a awm a, thlang lawk khu a tawp a ni tawh a kan thleng thla lo mai ang a, a hmun dang fang leh lawk ang. Khi khi Pangbalkawn Pangbalkawn Hmar Veng Presbyterian biakin sak lai a ni a, biakin pawn nei tha dawn khawp mai chuanin. Biakin chhak lam khi chu han thleng chho tawh rih lo mai la, ta tang hian thlir mai la. Ehe in zak tut tut zel a a hei a then hi chu ka ti lang tawh a then hi chu an lang lo a tlang pangbal kawn tlangval tur te maw pangbal kawn tlangval ti hianin saw lam pawh ka la tih lan loh lam saw ti lang leh zuai zuai phawt ila chuanin ah khi lam khi lam tlang lamah khian. Lawn chho lo mai la ti hian in a tam hmel vak lo bawk a, kawngpui lam hi ti hian ti lang zawk ila tihianin kan hriatthiam dan tur chuan tuna ka awmna kawngpui hi Pangbal kawn atanga Chhimluang South Chhimluang kalna kawng a ni. Kawng chhak ami khi NEI UPC North East India biakin a nia tichuan sawlai nichina ka tih lan atang khan hei ti hian ka phei leh a lai peng thuamah ka ding leh a in awm loh in awmna chin zel ang a ni mai ka dinna hi tichuan he lampang peng thuam hi kan thlir kual leh lawk dawn nia he lampang hi chu in a awm thla thui tawh lo a hei ka pi te hnathawk haw pawh an an zak deuh tlat thin a khilai tlang khi eng eng bik in awmna a ni lo government primary school han en ve hrim hrim teh ang umm government primary school e a hmun pawn nei nuam e. Helam hi ti hian kawngpui phei zai zai a nia ih ka kal lohna lam tur zawk nichin a ka chhukna peng thuam atanga englo kha ania kawng phei khan heti hian a hmunah kal chilh loh mai la ta tang hian tian intlar phei a thlir mai ila ti hian tuna chung lama atanga ka tih lan ang khan. Kal vek lo mai la ti hian thlir phei mai la tha awm e. Chuanin kawngpui lam a phei leh ila in awm tamna lai vel bawr kan thlir ho leh dawn nia. Helam hi kan chhuk lehna lam tur a nia tikhuan a piah lamah khuan in a la awm dawn chauh a chu chu kan ti lang leh dawn nia. Aw heta tang hian ti hian thlir leh lawk ila kawng chhak lamah hian chho lawk ila kawng chhak lam khi han en han hawi kual leh lawk ang aw. Tihian school tlang atanga kan thlir thlakna lam kha ania a chhak tlang khi school tlang kha ania chuan a hmunah zu kal lo mai la ka tih kha hei ka zu kal leh ta si a aw a helamah hian kawngpui lamah kan chhuk ve thung dawn a ni helam hi thlir kual leh zuai zuai ila kawngpui kan va chhuak tep a Bairabi road kha khulai thlang deuh khu Bairabi road kawngpui kha a ni a chu ka zuk pawh thla leh dawn a ni tikhan helam chu duh tawk leh phawt ila tihian tunah hian khi lam khi tichuan ka chhuk thlakna lam khan heti hian ah kawngpui kan va pawh tep a helai thler phei hi la awm a tichuan ih kawngpuiah Bairabi road a main road tak kha ti hian kan va pawh phei dawn a ni hei ka pu pawh hnim hlo a lo kap mek a ni chuan kan va dak chhuak phei ang a tichuan kawngpui lam atangin kan thlir let leh dawn a ni. Sawlai saw kawngpui main road kha a ni ta a ni. Tichuan chhak lamah pawh khian khi khi kawng chhak tlang ami khi community hall tur a nia a tha dawn khawp mai a khi. Chuan helai hian hei a pan chhohna motor tlan chhohna a awm a motor kawng. Helai hall kawt atanga kawng awm chho zel kha a ni a kawng chung lam kawng chhak lam chuan kawng atanga kan tih lan hall kha hei hi a ni ta a ni hall pawn nei tha dawn khawp mai pangbal kawn hi hetia han luh chilh chuan han cham chilh han cham chilh tila. Hetia han luh chilh a, han fan deuh tak tak chuan fan fe tham a lo awm a ni. Hall chhak lam pawh kha hei nuam ruih ruih khawp mai. Khilai khi eng bik in tur nge? Ah. Sawlai saw Bilkhawthlir ICDS project. Ka hah hle mai, ka hmanhmawh bawk kal zung zung a. Hei hi Mizoram UPC biakin tur min hrilh danin Mizoram UPC biakin tur ni awm tak a ni. Chhuk thla leh phawt ila kawngpui lamah aw he lama pawh hi in alo la awm zel ni hi kawngpui chhuk hmain hei chhuk ka tum a ka phei a sawlai saw he lam hi in alo la awm zel sia va thlir phei leh phawt ang. He lamah pawh hian in an la awm thla zel a tihian khutah kawngpui a zuk in pawh thla a kalkawng hian. Tihian motor kawngpui kan chhuak phei a. Chuan he lam hi Aizawl atanga kalna Kolasib lam atang kalna a nia he lam hi Bairabi road kal zel a ni ta a tichuan kawngpui tlang dung hi chu kan fang lo mai ang a tihian ah kawngpui tlang dung hi chu helai kal thin te phei chu kan hmu tam tawh a sawi ang khan hun hi ka neih chep ve deuh hlek tawh avangin a tlangpui kan ti deuh zawr zawr a ni thirtute min lo hrethiam ula tin helaiah bangbal kawnah hianin ka video min lo en sak thin tute an lo awm ve a chung mite chu ka ngaihlu khawp mai ka lawm khawp mai tukinah kan inhmu a kan khua hi ti lang ve nghal law law la an tia an duhthusam pawn hei ka tihsak hman ta lo ni hun ka nei chep bawk si a chuvang chu min lo hrethiam hram hram sela tih kha kan sawi duh a chuan helai kawngpui peng thuam. Lai hi Bairabi leh Kolasib inkar a ni a helai pangbal kawn a ni a tichuan he lamah hian chhim luang kawng a peng phei ta a ni. Le tikhan pangbal kawn kan fanna chu kan duh tawk anga he lam leh he lam Bairabi lam leh Kolasib lam a chip chirin kan ti lang lova he lampang hmar veng a vengpui lampang chiah kan ti lang chiang ta a video min thlir sak a min hlut sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e in zavai chungah lawmthu ka sawi a video dang pawh min lo en sak zel turin kan nuam chu a ni e.